di ngai zuali bung kuana ka kong ka kik chu apin min lo chhona min mu chu meng de wow hen ka ria engdang ma soi ma jon pi zolte biak lok ka duwa ka tingal to nga amu hil nge muni le re riau mai tin thadewin zolte pindan lam chu pan zui ve mai boka zolte pindan kong khar han hong chu lo mu hil o zong lo chera hian thumu ti ti deuh hen lo oma api hnunga tang chuan kalova bi ve fashana api chuan mi po beto lem lo hian chaukalama min pheisan maya ama ma chon chon ka ding tarana ngui taka min thlireng tu chu hmu no mani mol lo muang chang chuan ka pen lu ta ama chuan ka vadinga zolte ni zan thil thleng wang khan min ngai dam donia apoi ka tir tuk tin bul ka vatran chota min thlir tu mit chula sanin banglam chu mela asam bu nok ni ang mai chuan ka ril ru po buai atha tho lo tluk zetin phur na reng ka nei bik lo kain sum thei thlot lo ni tuna po kain sum le thei lo chula ni bere ring taka khek ruai mai ka chak ber muang chang in kalam chu lo hoya thil soi tu min ang ziawa ma se amit tu luang nge chuan a soi tur chu min mu tir ma sata zoka cher hnung lam hen dat pa chuan a mai mi ching zui wanga cher von ba chu nget takin a merangot ngota akhur der ani ti po ka hai bi khaulo asam bu cha thazet mai kara chuan ka kut veilam chu rolin atukhuma chuan ka doma dinglama asam hui that sak pain ka lama chuan ka pot naya ka om zona ka pombe meu chuan in ni lop to a akhur der satliani to lawa akhur hlok ni berin ka ria ka oma chuan mai phu min theilo chuan min ku boka a shom ti tongkam hian khati lai boro kha soifia ni don ta sela she om ti ringot hian voi som tam cham chu ngai nge yang zolte engkim hi kan pom thiam mai ngai ni chuti ni lo chuan ke ni bak tur kanom don chuang silawa kan tumanga kan theive mayang kati lai tak chuan ama aya ngit ma chuan min lo kwa na sawa soile poti mom zo vek to voin hi kan bul tana tanga kan top niya kan ngayanga ti chuan eng tik ni mo lo thlen huna chuan u naw angin kan line en ve thei mayang kati chuan a room chuak hoka amit tui chuan ka kor om chu chia hu zo to ka kor chau zor lovin ka thin lung thleng chuan a chia ne em ani engma soilawa chu chuan min ti hreum zuala soi thei mel la pulo anila taka ke ya khai wai jok pun ka soi chuak tong chawnia naktu ka kan kholama ho chau ka tuma result chu vele lo chuk ka tumang pathian zara ka pas ve emanga chumi huna chon una wangin pas lom kan tum donia bul kan tan thar ve theina turin ke mani bokin kan siam tha do chon mi dang siam tha turanom lo ka ti hul haka chu ka tum dan le du dan po ni reng boka in mu du to lo in biak lo ti ve lai chuan nun phung pa ngaya kanom vat theina turin chil phul vat zokila that karing ani chuti ni lo chuan dam ve tareng chuin mu ni om lo theidon lowa chumi huna chuan ril ru thar reng mai dona api keima pi ni ve bok chu lo lu ka hlau deuh viau chutianga kanom chumin mu lo se ka duwa ma se ka chelna ai ngetamin kwa tu zok hian min thla du der bok silowa alung che zol pui re to niang a hmaya phum bo tlat po chu lang tana ka oma chuan bek sirem thlap hian a beitlana kanom dan la chu rem fashan bok silawale yom dan rem silaw shom lu tukang khuma son thu mai la ka ti chuan alo rem te ve mai boka alo shom ru viau nge mani api min mu ka du lo wang zok ani pakhat khuma chuan vai thu dan deuh hian a thu fel ata phekok ka phel pe lo wang chuan pa ngai takhin a bula ka thu ve maya hanin mu chiam na tur bo ru ka ni to lo alak lo ve viau ani farnu te khum ta chu in thla hrung lo zetin kamuwa ka kele lam chu khum tlanga chuan ka da liam thunga a thuna nen chuan kanin kom tok vel tong chu chutia ka thla kang dera kan muta ka chuan ka kor om amit tuina bual hu zo tak chu muwa in thiam lo mel takhena chul ringota ti vak ngaina la ombok silo enge mok ka soya ani la chuan min chang ve lem hleilawa min thlek le veng thin nakin dewa chuan a thuning ta deuh niang ka om bora lungatin khum wang tan zong chuan jangthal zong in a muwa kanom dan chu moi berem ti pok ka ngai tu du ta bik lo engma kan ti lo tlata
ka tong lak lo lai takin a pia lo lu ta ka ngoi chiang kher mai min hau ka lo ring ring ota engtin min ti chuang hlei lawa mate thingpui nge kanin don ju saron tia ka hrenang juice po poi lawang ka ril po tram lo a pi chu chang fel le hle bok sia ka van nge reuh tak boya nang boya min ti le to ka ngam pale ngal sot juice ani ve mai lom ka lo ti ve vata a hnu deuh loka chuan eng juice semoni no thum lai mai hi train a lo choi lu ta a sira chuan biscuit le cake zai sa om boka kan bula a in ve done moni ngot le ka tho thuaya a thil choi lai chu khuma chuan dain hei le a in theye tina ma po chu khuma chuan thu zui nga la sei tur awang don rau rau mange a boya in result ala chuak ve lo em ni biscuit ke zo chung chuan atia o chuak lo deuh kar le top lam khin titlatin ka hria ka ti ve wata i pa siring em hati chuan hrelo le pas ve tura chuan ka ngai a that chu ini te bula mo tu nai oma ati zela o i pa le ka pa chu mundanga na wangin oma ani chu mate khongem mane bakche khai da tak da ya ka chana ngai sakmel vak lo chuna ti zom zata gas noi drawara khan ning ka hria ti chuna pi chuan athilin lai chu athok khat pupa eng soi zui lewna chuak da ya ni leng thia ya om ka chak veu lai na dik berin ka hrebok si lowa ama tong thadu vak bok si lo nen ho kan soi ri dek dek chu kanin betong zo le talo khumlu lam hengin a thumu dewa ke ya pa nga in ka thu ve thunga min en kara holi chu ka chak vak bik lo ma se anu in mu tir khera tul ka ti lo ve boxi ril ru phir deuh tung chuan ka thu soi renga ka dinga alama chuan kun hnemina bianga ka fo saka ka ngonga chuna lo uai rang kher mai ami tui luangin kanin fo vong vong na mui alo luan thlen thlengin kan khuwa ka han ho chho chu ka ruak kher mai ka pi le pu chung kwa chuan min nga ya min thlel ve em ti hramai la kanun chu nuam chuang lo mani omain ngai tu veng veng ka du jok zel ka pa la ka in thiam lo viawani min ngai ho hau lawang ti chu lang reng ma se tlan tau san zonga ka khosa khum kher cho moi lo lein ka hria ka khosa zia chu za puyom hleni ma se ka ril ru na ve thin e ma i result so huna i passport chuan vok kan khong thluang tin ka pu chuan atupa pol som pani result ngak mek chu ngai na ti hriat takin min ena kapu hi ka pai mo ka ti hial khop khan ni renga kapila chu ti tho kanu le pa om lo lang lek lova min choi tlei tu ni miawa ka chua chho zan nen zan hi che kala riak man atuk chuna kapu nen dai bul loka kan leile takanom lai chuan ka pain min lo bia kapu chu be masa zeta anen biak laia kapu chan na le aom dan chuan ka ngai ti that chi alo lungnur fein kapu chuan phone min pe ya ka pa nen chuan kanin bezui ngala boya zualte thawak lawa damdoin lama ni zan khan an lo tlan pui ni ome naktuk lama arem chan chuan i lo chuk mai doni manile alama lam chea ti thu chuan min thong khermai ka phone chu ka thlau lo chawani chan mai na chang po ka hre lo hiala ka chan na po chu fum fein ka hre to lo na thoka kal kan ni shan lo boka kapu chuan hre thiam takin min ho pui ngal da ya kalkonga chona ti kong tluana enge soiro ka hre hau lo kain bol faya pindana ka tom tlata ka pa ka phone kha tok renga a zia deuh ti thu a soi ngai bok si lo zualte milong hak ro ka lo ho don zanria kil tura kapin milo ti po chu ka chak lo kher mai ma se e lo ngot doni nom zia va kom bok si lo phur lo zet chuan ka chuak pheya ka kil fel zot tia chuan ka pu lo luta ching pui motorin lian sang anun chu pui dona nyo me ati chuan ka benga ver kher mai ka pu lam chu ka thlir thuaya o eng ti zia chu ti rum chu ka pi chuan lo ti a apu manani o masin mole chuna matang khan kan lo beng hong lo lutuka ka pu chuan ati zui ve a ani chu mole o va zia lo ve an kalma volan ve sha mangai ani chu ati a chuti chu achuk ve thei mai anga in kal tho chuan kalen don lo zo chinula katia nia arem sang takang chuan chuk don tho sia kapu chuan kut sil paina ti zuya zanri e khama kapi le pu chuak ta chu zui hial ka du mai ka ti
zualte bul thlen wat ka chang na chuan tha tho mewin min nam lo ma se chung rela hian aturin min tur et mai si kotlai te chuan ka wat chuak le ri thin engma omziala chuang bok si lo ka pin dan lam ka pan hnu loka chuan tuemo lo lut thom hi ka hria a ka mingan lam nia ka hret wang chuan ka wat chuak thuaya naupang pakhat lokal chuan puji kan usoma khalo in siam sela lo phei ngal ro se ti na lo soi meka in siam tur vak po ka nei to lo tlaya khan ka thom no chu ka beka ka khung vek to wangin khai lo patlan pui thei mai ka ni ole ka lo pheyang ka ti ve maya chutia ranglama chukna turom ta chu ka lom kher mai jing sumo ngak do ni la kan thlen hun chu tlaya dor ani dona chumi chung chuan enge lo thleng manang zana kan chuat chona lo bera jing war triana tal kan thleng mananga chu rengot po chu thlak lel tham nin ka hria ka bek ka khai chuan nu chuan kani nen in mang thain ka kal zui ngal maya u naw mel hai huna pel ma to a ran chu hun lai chu ni se bong ek kana sakor ek ra pher tok tur vela khothim mani to lian sang ate ko ta chuan min lo om lai laya piching pui pick up po chu kong dung zuin kong sira aloin hung ran boka adam lo ai ma chuan chu jok chu ka ngai ven jok ki mani kapi le pu chu kan mel kwal de ngiela mu mai turanom lo in chung la man lut veni che kang in chung e me ma han zon kwal chu tur po ka ti lem lo upalian zona ni nga tang tong trai na mang chu kan ko shan upa chuan min vui tu tan ka du berani arin na lam chu ka hriat pui hau lo ma se a oliana a thum thabik boka anina han cham hluah to hi chu an kai mel bi khlia hlia hian ka hrethin bial tu upa nge moni don le lian sang anu pitoni chun lo pom chuak ta a motor si ta chun an thut mutira mahindra pickup seat double chi khani wangin a chuang tur dang chu seat lama chun an leng maya ke mai na hnung bo ma chun min thap don ani mel veo motor an han tinun ta ka chun kalon kai ve nga thuaya chuta chun ka pi le pu ten chun kanin muta chawa zan tlan tur kan ni wangin min ngai tu aviao keila kaloin hacha mangbuk si lawa hak lum tur vak po ka keng lem lo bok tum ngial po nila ti vak ngai na om chuang lo kapi chona sol ba lai chu kek thaloka kha hei sin thlamai ro tuna vot lo ma se na kina zan reya avot thawanga ti wang chuan ka hnial veu na chungin ka tang zo ta chuang lo ani ti chuan tum ai ma in kan khua suwa san chuan min phur chuak le ta a kan khua le kho thenom in kar chu hu phorom veu mai black top na arei to wangin black top lo nen athu mun deuh reng to mai boxi chua chapa dam phei kan timaya ni po mumang lo tlang pang a hian kalngai oma kong lian lova tuina tama wangin kong la chu chiao per pur maya kilometer ni chuang do na o boxi motor thavak lo phei chu tha la po anin nam chat fo renga zana paltlanga tan chon chakom lo takani upalian zona tong trai khan min veng tura ngayang zanlama chojong chi bak le sawadang lo thlok le fuwa thin chon min ti phule zok thin ti mai lo chu har sana dang ka nei ri lo motor ke spera ka thuwa ka pi sol min ken tir po chu ka labat lo kan tlan chak vak lo na chungin dam phei po chu kan thleng ve maya dam lo phur ti taka duangin phi borbor ngam hek lo laglo zet mai chuan ko pangir to hian kan ding tatlat maya special gear ne na tangkop view chung point ma son thei tak si lo chuan apang dam chin chu kan tek thlatana nala ka ke kor hak chu ka thlep ching sau sawa ka chapal bun po motor nuwa chuan ka the kai ngala lian sanga pa anu teile ke kan ni maya a driver la lo nam vero ti chi ni boxi lawa mong ton ko ba kan nama ke jung tangkara chir dia ka lo in vial chu angwa nuwa po chon nam lo ang hlawin ko panglam chu alangir ngu tho maya avot lai tur berak ka ngaya thlan tla hluamin kan tangta ka thom no hak la chu motor ke in thua in chirati chuwa chuan min phu ber pheng phung hlom to a lan moina hun po me ulo ni ber rel ru man monen awanin tu lo thin take dam lo kan la phur zui boxi kanam pui ngel po chua thei tak si lawa chon driver po chu alo chuk thlatang nge a ka bek thengi mo chu malama tangson milo nam pui mai te u bek kan tum china nge ka ti thei chon ti da no mayang tin na thut na lam chok pan le vuta ke ni pathum po chona kal lo na lam tura kal tir tum chuan mong ko tha zong nen kan han be le a
mang ema har sani talo atan na lai chu nung zong chuna chua san thei ta rama driver chon chempui cha belbul eng tikata nge ni tong ti po hriat lo khopa hil le tuiek rong kai lek lek hi lo hum chuaka kong sira mawa ban pha kho chu sat khoma khuar no na tan chon kan mangta a eng tak angang mo mau na nen lam chon a bo bang om lovin khuara chon kan beng veka a then lai pe chu mau na chon a ti vum thur ani bere tho si la chon tam pher shep le ngal kan lo nam le don em ni kan ti lai na ngai lowang ritila duam zok at ti boxia kan thut na theu chu kan luakim le ta an ti room ham phota har sanom to lovin dam phe chu kan chuak ve ta shama thomno le taksa chirkai te chu lo ro tana kan king de wai theinia inti fai te po du veo mai la mi motor mana be ve mai kan i wang chuan engma han soi ngam chi ni lawa an ma ni la chan ber ve vak lo nge ni ding du der boxi lo kan tlan ngat ani bera achang le indom ran chung chuan ka lo mu thluwa achang in ka mong kham ka ding chuak le ria chutiang reng chuan biak tur po nei lovin min vok phurani deuh beralom le kan khuwa tanga phcc nai ber kan thlen chuan kan chola na chok nai nan lo chiwa reipo ding lewin kan kal zui le a hanin phi fai lam reng ka lo ngai tu lo afa buai thak thi ne o zana rei chawa boro ka vot chho theta bang nei lova chuang ti taka a haungo ta lo dong song reng ta chu vot ve lek leka alu bok chunga sil polin an phuar be chu la thlain chuata chon ka pha a remzet mai chon ka muwa kapi solmin pai chu sinin chunglam ar silang yer mai te chu ka thlir ta renga zualtei suang to na kom rau chung chuan ka lo mu hil ta ni ome motor ding dat thoma chon ka hara khuala thim vek wang chuan zunjung in an ding ni mai tura ka ngaya mase ka ming meo min lo auta ka chon chan lo theini heklo driver chu lo chuaka kan mu mai thei si lo chia I chuk ta dai mo kan ti lom tin an nui zui haka chuata ka mut niam dai wang chuan ka om ta loi mon ti ni nge yang thlasang phur min ngai tu chu ti ralom kan dam lo phur han rum chuak le hak thin chu engemaw changin ka hrele zau thina ngot nuai dur deuh lai atlan lai ni chuan an nuam che lo ka hlau chiam hran lo nain za thlak ka ti ve deuh choka I mu man lo nen rui chi si lo hian ka ni deuh ngul maya kamu hil thei hlau zok poa zia takani zing khofing cha don ruai chuan na men lo tak mai hen a vota han mut thil nan mai rual ani lo thabein khong tur vengin ka in seru chawani ber khuwa an var fela leilunga lan chho chuan a vot chu zia le maya aizola kaltum theu kan ni boka min phur tlang turom chuang hek lo muang takin kamu hil le tadaya civil hospital OPD kota kan chukhan jing da ruk le minute so mania kerin aidain kan tlan re khowarol vela lut man tura kain ngai nen dam lo phur kan ni wangin kan tlan hlei thelo te poni ma na le OPD lama pitoni ka zon lu puin huwa chuan ka kal chan tak zualtei omna lampan chuan ka bek khain ka kal zuita a kapa ka phone rang takin alo la thuaya anom na word te chumin thil zungzunga IC wa a ome motia kabin lama ti le chu a soi ka hresual zo nge mani kabin omna building kota chuan gate bula zualtei nu chu lo oma kanu tia han soi chu kala har sat dewani min re thiam mai teu min nga ka niang ti karin ngam lo wang chuan kalpel mai karil ruka masema azok chuan min lo outlet mai nia I chawem boya allo ti vata chawlowe ka tiringota ka bek khailai chu min lak sakin in chung lampan chuan kan in zui chawa chutia min lo ti hluai chu ka hre thiam lo viawani ama zongin min mumo emoti tur khopin min kho sak khuma tuna fanu thi nga ma dam lo vele min ti that phe ta tum le sia ka lom viau bik lo kapa chu ka bin lu don kong kabula chuna lo thua midang po pani pathum vel chuno min ka ria kapa chu lo ding chuak thuaya midang chon min lo chi bai liam hloma kan hnunga ding bula chuan fapa tlang wali nei reng to lom kha an ti chu kan ner deuh sok ma na le ka unaw nu thisena in zom na pia lama thinlung taka ka mangai ni bok omna pindana chuan ka pen lu zui ngala tuin nge min zui lu ta tu nge chunga chon lo ompo ka ngai tu lo zualtei khuma lo mu ba mai chu ka va mu ngala oxygen ne nan la tang company ti hriat takin a maya chon a line shreng bet rana drip khailai an nei bok kan nai chil ruaka ti ngai nai ro ka hre der bok silo a mel dang le mai le tlariam mai te chu mak ka ti hle mai
kan in mu lo chung ka rei lo sin mo le hetiang em hian ani mo lo nat man le kar khat em po aliam man lo ania eng em nge ni lo tor bik chu le man mo zeta ka chuak chu khonge ka kaldon ka hre reng lo chu bo ruak ipik lutuk chu tlan san ka tum ni berin ka ria step ka chuak thla trep to tia chuan ka hnung lama tang min ko tu nom wang chuan ka ding choya ka ngai tu na ngot chu ka lo u mani ti ka hre chuak zoka zoltei nu chu ka hnunga chuan man mo vak lo hian a lo chuk thla ve zela ka hnunga chuan a dinga boya engkim hi ka thiam lo vekani min ngai dam ro atia ka kut chu ka hung ru khermai keima ti dik lo vekani hetiang hi thleng lo theini asin tina in su zui hroka engthil nge thleng chu ka hriat pui hau lawa rin dan tu re mem po ka hre chuang lo ma se ngai dam min dil tu hi min ring tu nu nge ani muang chang in kain hera a mai hu pa lo kun tlok tlok mai chuan karil ru ti nuam lo tak zet nu engma siam that ngai om lo thil hi ni na anga kan pom mai ngai ni hi kain rin mai na ni nu tia ka ko ta ni keima tak po chu ka lunga cherum rum mai alo dak chuaka boya ka fapa tin min ku azuya zinga kan nu fa chuan kan trap dun liam mai rei fe chu kan trap dun ta ome ka pa lo chuk po chu kan lo hre hau lawa du tok phot te u min ma kan tilu tukang cheu alo ti chuan kanu nen kanin ku chu kanin thla ta shama ani lo om ve po chu kan hriat pha ta chau zo kani kanan nin thudun chat chata ka pa la chu lo nui sun chau le nga la awan nge yom tak enge khatila ya kherin zu ta a lati zuya kanu nen po jon chan ngai na hre hek lo kan nui dun taringota amat la zan ria tuitang po e to lo kani wang chon ka pumri deuh rai chuan ka koru aziamin lo hril non le a soitur hai chama kan ngoi thap lai chuan karil tram tonia ka ti chuak rengota inu ne han chukal ro anin thil tu e hredawang khoeng yom po ka hre velo midang in tur coffee te po lo la chonga lula ati zungzunga phakar e maya kan nu chuan lo ti deuh sapa o aum na ka hre velo lo male phakar lamponi lo kapa chuan ati thave maya anan in ep vel dana chuan anin kar bo ruak chu che hau lo te lang reng mai chu chuan be seina min siama min ti lom viawani kan nu fa chuan building chu chu sanin in nang fak tur chuan kan chuak thladun ta a ilo intify masalawa khi ta po khana the reng sia ti chuan zan lama ka thom no ka lain belani ti ka hrele chia mi khan min endu ka ti reng ani so hun ani to mai intify chuan in thlak te ngai don sia boi thlak deuh ka tia ka ti chuan a soi zui du ta bik lo thingpui dor pa ngai ho an line hon lo wangin kongkama e tur siam ho chu kan bel mai angai mel viawani inti tiltip vaka sod lo puar kama mo ri zo manipuri nu ni om tak chang kan chu kan le sak tawa thingpui nen laina chak stepa chuan kan thuwa karila tram bo kan yang tui ka vati kher ve mole ka ho chau khan anak ru au chau khan i se enge tinge heti om chiam chan ka ti chuan kanu chuan meng noi deuh rai hian min ena a soi hre mel kher mai amalam khan engma min zot lo hrim hrima a hre thiam ve mai mo ka ti lain inin mu nun ber zan khan min zot tange nge a khataka chana kha kalo ngai tu chiang tok lo dewani engding ei chan ka ti chuan ei tura kin chumel wangwanga i u nau pania inin nga zong theilawang ka tia chu ringot chu lak nat viek tur om don em ni chuna po thatakin ka soipui vekalom ka ti chuan thil dang ala omalom ka u nau pani lo tin fel fak hian min changa inga tinge ka u nau pani lo min ti bik le keilain ka farnu anga en tumin mi hranga min siam tu nia ka ngai te thria ka tum me ka ni sia chuan eng tin zel ka ti chuan ani na taka chuan u nau hin ni lo reng alom ati chuan makti zet hian ka mela ka thil ken lai ka ke se ki vun to po chui chun jom na chang po hrelo nangma ba ki boya fa kala nei hleinem mit menga lungoi ti hria deuh hian min ena chuan ani zolte hi phok zetin ka ti ve thunga alak lo achang man to lo ti khan lo lain en hau mai te se o photana